Chhingchhip khua hi Mizoram lailia awm a ni a, National Highway 54, Aizawl to Lunglein a pal tlanga awm a ni a, Aizawl atanga KM 88 a hla a ni a, a khaw thenawmte chu Hmar lamah Baktawng, Chhim lamah Chhiahtlang, Khawchhak lamah Hualtu, Hmun Tha, Khawbel leh Thentlang, khawthlang lamah Chawilung leh Hmawngkawn khua te an awm bawk. A tlang sang lai ber chu fit sang thum 767 a sang a ni a, a khawdung hi a sei hle a, KM li zet a ni. A vang lam erawh chu KM khat a ni a, Tropic of Cancer in a pal tlang a ni. Khaw awm ṭan hi hriat chian theih a ni lo va, khaw chhak lam aṭanga thlang tlak laiin an awm tawh tih erawh chu a hmun hming vuah aṭangin a hriat theih a, tun thleng hian hmingah a la pu a. Chhingchhip khua hi engtik a din nge tih hi hriat a har khawp mai a, hma laiin Mizo ho khaw chhak aṭanga thlang an tlak tih hi chuan an awm ngei a ni tih chu an hmun hming vuah Vawini thlenga hming pu hlen ta hi engmaw zat la lawm a ni. Helai phei pawh hi Vankeu kawn an ti a, helai hianin Vankeu tuikhur a awm bawk a, chu chu Vankeu hnam awmna a ni an ti a. Tin, khi ti laiah khian Paihte hmun an tia, Paihte tuikhur pawh a awm a. Tin, khi mi tlangah khianin Kulhbing tlang an tia, chu chu hmanlaia khua leh khua an indo lai a inkulh bikna a niin an sawi a. Khawlai khuan rih te an tia, chungte pawh chu rih te hnam awmna an ti a. Tin, sawtah tuna Mualpui kawn kan tih tak mai te saw Khiangte hmun kawn tih a nia, Khiangte ho awm thinna a ni a. Eng chen nge an awm a, Engtikah nge an darh leh erawh hi chu hre phak an awm tawh lo a ni. Tichuan, kei hianin lehkhabu siam ka duh avangin engtik nge mei mit lova din tanna hi ka theih ang tawkin ka chhui ka chhui ta a, ka hmuh chhuah tak chu Sangkhat Zariat Sawmkua tuna Chawilung leh Hmawngkawn inkar khu khawmu tlang an tia khutah khuanin khawlian takin an awm a, Zawlbuk pawh pahnih lai an nei an ti nghe nghe ni. Khawthrang khuan Lallungliana hovin Sangkhat Zariat Sawmkuaah chhingchhiapah hian lo kai chho niin hriat a ni a, an awm tan tihna chu tuna Roman Compound leh Venglai kan tih hian an awm a ni. An lungphum leh an thelret phun pawh lian tak tak hmuh tur a awm thin a. Thelret chu rambuai hruaikhawm sangkha zakua 67 vel khan in sakna hmun atan an duh avangin an kit zo ta a ni. A khaw hming phuah chhan hi hriat a har hle mai a, rindan tlanglawn berah chuan chhip khua tam tak an awm a. Chung chhip khua tam tak te khumtu, chhingtu tih nan chhingchhip an ti aniang tih te Hmanlaiin Chhinga Chief a awm a, Mizoin an lam thiam lova Chhingchhip an ti a, a hnuah Chhingchhip an ti ta niang tih te a ni a, Pu Kezawla lehkhabu, Ṭobul, Sangkha Zakua Sawmriat amiah chuan tuna High School awmna chhak khi a bula tlang dangte aia a san zawk avangin a bula tlang dangte a chhing e, a khum e tih nan Chhingchhip an ti ta tiin a ziak bawk. Chhingchhip khua awptu lal kan hriat hmasak ber chu Pu Lungliana Sailo, Vuta fapa panga te zinga pakhat a ni a. A hmaa kan sawi tawh ang hian Lal Lungliana chuan kum sangkha 890 ah khawmu atangin Chhingchhipah hian a chhohpui a. Kum 1904 ah vai an lo lian a, kuli tur atan Mizo thalai tam tak an la lui a. Mizo sipai an tam bawk si a, Lal Lungliana chuan a ning a, Khawbel lama kai chhoh a rawt a, a hmeinu Pi Paunemi chu huai leh fing tak a ni a, a fapa Hrangliana chu kai ve lo turin a ti a. Lallungliana chuan mi tlem zawk a kaipui ta a, Pi Paunemi leh a fate leh mi thenkhat chu chhingchhipah an awm ta a ni. Chutia Pi Paunemi leh a fate chuan an pa Lallungliana Sailo chu khawvel lama an zui ve duh lo avang chuan Lal chu a thinrim em em mai a, a upa leh patling tam tak chu Pi Paunemi te hrem tur chuan a zuk tir a. Pi Paunemin a lo hriat chuan a hlau va, ramhnuaiah a fate leh khawmite ho chu a bihruk pui ta a. Lallungliana Sailo mitirhte chuan an in leh lo te chu an tihchhiat sak a. Tichuan khawbel lamah an haw san leh ta a, an haw hnu chuan Pi Paunemi chuan pa ho leh tlangval ho chu a ko chhuak a. An in leh hmunhma vel te chu a siam that tir leh a, a fapa Hrangliana chu Aizawlah a zuk zual ko tir a. Hrangliana kha Aizawla zuk kal a, Bawrhsapa a zuk zual ko a. Heti lai Bawrhsap hi Mizovin Tarmita an tih thin, J. Shakespeare an tih kha a ni a. Hrangliana kha thiam a chantir a, tlang a chantir ta a. Chhingchhip lah a awm ta nghe nghe nih chu Sangkhat zakua pali atangin a unaupa Lalsailo pawh Kelsi a lal tir a ni. Tichuan Hrangliana hianin kum 57 ro a rel a, ni 20 thla 10, 58 khan kum 80 mi niin a thi ta nghe nghe a ni. Nupui pawh a ngah khawp mai a, Pharaoh chu a ngah teh ziam lo va. Bawrhsap chuan Hrangliana chu a lo khawngaih a, Chhingchhip lal atan a lo ruat bawk a. Hrangliana unaupa Lalsailova pawh Kelsih lalah a ruat nghe nghe a ni. Bawrhsap chuan Hrangliana chu a duhsak hle a, Vai tawng zirtir turin sipai hawldar a rawn tir a. Vai tawng a thiam hnu chuan PWD Muhurarah a dah nghe nghe a. Lalhrangliana chuan puakruk leh elbun silai phir a nei nghe nghe a ni. Chhingchhipah chuan kum 57 chhung zet Lalfing leh rorel thiam tak niin ni 20 thla 10 1958 khan kum 80 mi niin a thi ta a ni. Chhingchhip khua a Kristian hmasa ber chu Pu Lianhranga Zakapa fapa a ni a. Kum 1882 velah a piang a, kum 20 vel chauh a niin Nikua thla 11 1902 ah Rev. Edwin Rowland-a Joseph Thara kutah baptisma a chang a, ni 16 thla 11 1902 ah dan a zawh kim a, a baptisma chan hi Chhingchhip Kohhran din tanna a chhiar a ni ta nghe nghe a ni. Kum 2002 ah khan Chhingchhipa Kohhran awm tan kum zatlin lawmna neih a ni nghe nghe a, bawng chal pathum leh vawk pahnih leh ar engemaw zat talin khawtlang ruai buatsaih a lo ni tawh bawk a ni. Chhingchhip khua a Kohhran upa nimngheh hmasak ber chu Pu Thangvela a ni a, kum 1927 a nimngheh lunghun pawh biakin bulah an phunsak nghe nghe a ni. Chhingchhip chanchin sawi chuan Mizoram thingtlang khua a zirna awmna hmasa ber a ni a. Pu Joseph Thara, Rev. Edwin Rowlands khan kum 1999 ah sikul a hawng a. Zawlbukah puitling leh naupang 28 a zirtir thin a ni. Zawlbukah te, khawlaiah te, khaw thenawmah te Pathian thu te a sawi thin a. Mi inah te awmin an ei leh in ang a ei ve mai thin a. Rei deuh a awm hnu chuan Typhoid avanga a nat hnuah a haw thla leh a, a haw hnuah kum 1900 ah Joseph Hluia, Rev. DE. Jones leh Khasi pakhatin zirna hmun an rawn hawng leh a ni. Kum 1901 ah sikul tak tak anga enchhinna, chhingchhip, phulpui leh khawri hnimah te hawn a ni a. Chhingchhipa zirtirtu chu Pu Tawka a ni a. Kum 1973 ah sikul chu titawp leh rihin Sunday School ah ziak leh chhiar te an zirtir thin a, a tangkai hle a ni. Thil lawmawm tak mai pakhat chu Chhingchhip hi Mizoram thingtlang khua sikul awmna hmasa ber a ni. 1998 December ni 31 ah Pu Joseph Thara Mizoramah a lo chhuak a, tichuan Joseph Hlia te belin thla thum chhungin Zo tawng a thiam a, tichuan Zoramah kum khat pawh awm hmain 1999 Chhingchhiapah hian enchhinna sikul a rawn hawng chat mai a ni. Naupang 20 leh naupang leh puitling 28 Zawlbuk a zirtir a, khaw thenawmah te Zawlbukah te Pathian thu a sawi a, mi inah thleng a, tapchhak bulah a mutna tur a phiat fai a, a mu ve tawp mai a, a thlen in te ei leh in ang engkim kha a ei leh in ve a, an ṭam tui hang te pawh hi tui ti ve em em a ni an ti, a rilṭam chuan chawchhing han ei pawh a hreh miah lo an ti. Tichuan, awm reng a duh a, mahse typhoid a vei hlauh mai a, Aizawlah haw thla lo thei ta lo a. Tichuan, Sangkhat Zakua Joseph Hluia leh Khasi pakhatin sikul an hawng leh a, a tawp leh a, Sangkhat Zakua pakhatah missionary ten zirtirtu tawk an rawn dah leh a, sikul kan nei leh a, amaherawhchu a rei vak lo a. zirna tawp leh ta vang vang a, sangkhat zakua 14 ah missionary ten zirtirtu kawnah an rawn dah ta a, tichuan sangkhat zakua 19 thlengin Pu Kawna hian sikul a din a, a sikul awmna pawh tuna Presbyterian English medium sikul kan tih veng laiah khian a ni nghe nghe a, sangkhat zakua 19 hripui a len avangin a insawn ta a, a fate pawh an thi nghe nghe a ni. Tin, sangkhat zakua 20 khawpui tlang a insawn ta vek a, sikul nei lovin kan rawn awm leh ren rawn a, 34 ah zirtirtu van hawl a, Kelsi atangin missionary te an rawn dah leh a, 45 kum tan tir thlengin zirtirtu van hawl hian a thawk a, solfa thiam hla phuah thiam mi veng vat tak mai a ni a, lal phuahna hla lo chhuak ta hlauh mai a, Laliana phuah nih ringin a awm kha rem a ti chiah lo va, Maubuangah a insawn ta a, kei pawh sikawlah hian thla khat ka lut ve hman a ni. Chang chuan zirtirtu dang dang kha an rawn dah chho ta zel a, tichuan sangkhat zakua 64 ah Mizoram Primary School zawng zawng District Council in a lak khan kan sikul pawh chu lak a ni ta a, khami hma zawng kha chu Kohhran sikul a ni ta a ni. District Council in a lak lai hian kei leh Pu Lalthansanga kan head teacher kha District Council in thlatin cheng 75 hlawhin min ruai ve nghe nghe a ni. Chang chuan sikul chu kal ta zel a, 1999 kha sikul kan neih tan tihna a ni. Kum za chuang zen zawn sikul kan nei tawh a ni. Ramhuai hruaikhawm kum 1967 ah khan Chhingchhip khua pawh hruaikhawmna hmun a ni a. Heng khua te Thentlang, Khawbel, hmun tha leh Chawilung te hi Chhingchhip ah Vai sipai ho in an khawm a. Kum 1968 ah Raldan leh Mualpui te an rawn khawm leh bawk a ni. Chhingchhip khua hi Mizoram mipui ten kan hriatna langsar deuh deuh an nei nual a, chungte chu a hmasa ber atan Mizo nula hmeltha Chhingpui thihna hmun a ni a. Kum 1880 ah Thangzika Tachhip khua in a feh kal tur lo changin a lo that a ni. Helai hmun hi Chhingchhip khua nula hmeltha Chhingpui an thahna hmun chu a ni a. Tachhip atangin an lo chho va, Chhingpui tawmna khua tak hi chu Ruanzawl a ni a, helai hi chu khaw hmun a ni ngai lo va, ih hei hi an feh kawng a ni a, chutah chuan lam tham hmasa khanin an lo chang a, helaiah hianin lenhmui a awm a, chumi lenhmui bulah chuan Thangzika Tachhip khua khan a lo chang a, Chhingpui feh lo kal kha a lo man ta a, Chhingpui khanin e Min nun hram rawh, ka pa hi mi nei nung a ni a, min khul min tlan thei ang a ti a. Chhingpui pa hi ralte awm khava a ni a, i lal upa khawsa thei tak mai a ni a. Marawh chu Chhingpui hi Thangzika khan ni chila kan sawi tawh ang khan tun hmain nupui atan a lo dil tawh thin a. Mahselangin Chhingpui pa hian e. Khuang kan chawi dawn, kan khuang chawi hma chuan Chhingpui hi pasal neih a rem lo a ti a, a beidawng kha ta chhip ah a pem a. Chutia ih a lo buai takah khan helai hianin ih khua leh khua inrunna a awm lai kha a ni bawk a, an lo chang ta, Chhingpui feh khal khan lo man ta a ni. Chhingpui khanin min nun hram rawh a, a tul leh in bawiah ka awm ang, in farnuah ka awm ang a ti lawm lawm a, marawh chu Thangzika khan chan loh a hlau si a, pawisa in khul ta selangin pawisa insiam te kha buaithlak dawn si a, a bialnu hlui a lo ni bawk si nen khan a sat ta an ti a, a lu an tan ta nghe nghe a, tichuan a lu kha mawngkawn pumah an han dah a, an en huai huai mai a, feh kal te khanin ih a heh te kha la sen ham mai a, aw hetiang khawpa nula hmeltha thlah nei lo an thi mai tur hi chu aw piang tlai deuh atan hi tha mang tak e aw ral mahni langin ṭah tak ka va nap che em an ti huai huai an ti a ni. Tichuan Tachhip ah an chhuk thlak pui ta a, a lu an ai a, sahlam an khai a, Ni sarih an khai hnu pawh khan a heh khal sen ham mai an ti a ni. Chutiang chu helai hi Chhingpui an thahna hmun a ni a. Tin, khuti lai kawngpui kamah khuan a entirna turin Chhingpui lem te leh a thuziak te pawh hmuh tur a awm nghe nghe a ni. Mizo nula hmeltha Chhingpui hriat rengna pual hian Chhingchhip Mualpui kawn lai takah Chhingpui run an sa a, hei hi Chhingchhip khawtlang te chuan an hmang tangkai hle a ni. Tin, Mizo hla phuah thiam hmasa Darpawngi thihna hmun a ni bawk a, kum 1908 ah tuna Roman Catholic Compound hmun Saint Peter School awmna velah hian A ruang an phum niin an hria a. Darpawngi hian hla a phuah tam hle a, a fapa pual a phuah hla 15, a pa pual a phuah hla pahnih, a fanu Chhingtlang Thangi pual a phuah hla pali niin a hla phuah zawng zawng hi hla 34 vel a ni. Darpawngi hriat rengna lung hi Chhingchhip khawchhung Roman Catholic Compound Sister Quarters hlui bulah kum 1996 ah NSS Aizawl North College leh Chhingchhip Branch yma tangrualin an phun a, hetiang hian a inziak a ni. Hriatrengna, Hei hi Darpawngi nghilh loh nan kan ti. Zaituah thiam sakhming chul lo a zalna, Phuntu, NSS Aizawl North College, yma Chhingchhip, Phun ni, ni 29 thla 10 1996, Hawn ni, ni 24 thla khat 1997, ninga thla riat 2009 ah MUP Venghlun Unit ten thlan mual bulah Darpawngi hriat rengna lungphun hi phun that niin cheng sang kua lai an seng a ni. Pi Darpawngi Memorial tur hi Art and Culture ah Minister Pu Zoram Sangliana hnenah leh Pi Bawi Chhingpui hnenah dil a ni a, chu chu tuna kan dilna chu tuna Catholic compound a ahh joint yma tena an lo siam chei that nan a ni. Chutah chuan anni minister leh director chuan helai hmun hi chei tlak a ni lo. A park tur awm ang hial hmun zawng ula chutah chuan sanction pek in niang min ti a. Tichuan a hmun kan zawng a, an ni phei chuan hmun ualau leh eng emaw ni kha zawng suh u. A en duh te chuan a park ah an rawn en mai tur a ni an ti a. Tichuan kan zawng a hmun kan zawn kan zawn hnuah chuan Pu Lalhmingthanga hian Helai hmun hi min pe ta a, chutah chuan sanction min siam sak ta a ni. Tah chuan a phunna lung tur phei hi chu ah a diameter engkim kha min ziah sak a, ah granite lung mawi zawng suh u, lung tak tak a ni tur a ni min ti a, chu chu sial suk atangin he lung hi lak a ni. Tichuan, hemi phunna tura sanction min petu chu mla K Lianzuala a ni a. Tichuan, kan phun zawh hnuah chuan Pu Zoram Sangliana'n a hawnna min siamsak a, tichuan he lung hi kan phun ta a ni. Pu Chalvela hi Mizo culture min ti hausatu hla phawh thiam leh zai thiam a ni a, tuna Function-a lar taka an sak thin ka thlawh lai pangpui famlul suh tih phuahtu hi a ni. He lung kan phunna hi Art and Culture Minister Pu A Romawia hnenah kan zuk dil a, tah chuan sanction a lo awm ta a, chu sanction chu helai khawchhunga mite hriat lem lovin midangin min rawn phun sak ta a, kha kha ah kan lung a awi lo ang reng viau a, keimahnin a neitu nia kan inngaih angin hetah hian kut kan thlak ta lem lo hi erawh chu ah thinlung a lawmna a kim lo hle a ni tih kha ih kan sawi saih tawk ni mai se a tha ang e. Mizo hla phuah thiam Darpawngi pual hian Chhingchhip veng laiah Darpawngi run an sa bawk a ni. Mahse tuna Darpawngi run awmna lai hi National Highway kawng an laih thar hian a tihchhiat dawn avangin tun atanga kum khatna velah chuan hmuh tur a awm tawh lo mai thei a ni. Tin, ani bakah hian Mizo hla phuah thiam tho Pu Chalvela lu nghahna hmun a ni bawk a ni. Chhingchhip khua sawi apianga thil kan hriat chhuah nghal pakhat chu Roman Catholic ho School Saint Peter's hi a ni awm e. Kum 1925 ah Lalluia, Lalhrangliana fapa ho in a ni a, awm hmasa te chu Pu Zulawma te, Pu Felix Khuanghle te an ni a. Kum 1950 ah Roman Catholic hotute lo kalin an hmun an rawn enfiah a, tha an ti hle a. Kum 1951 ah Father Markota hoin school hmun atan tuna Mualpui biakin hmunah hian bawk an khawh a. A hnu deuhah tuna an school hmun takah hian awm hmun an beng bel ta a ni. He school ah hian kum tin zirlai naupang zali atanga zanga vel an nei reng a, HSLC leh Higher ah result tha tak tak an nei ziah thin a ni. Chhingchhip ram khawchhak lam kawtchhuah khua atanga KM khat velah Sainik School ram zau em em mai chhungkaw sawmrukin a thlawn tawpa an pekna hmun a awm bawk a. He school hi Mizorama Sainik School awm chhun niin tunah hian zirlai tam takin zirna an kalpui mek bawk a ni. Sainik Sikul hi 2002 atang khan kan dil tan a, kan bei ngat ngat a hei. Pu Chawnglian Thuama te, Pu Lianzuala te, Pu Thangse tho thei tawk chuan an bei a, tichuan Congress sarkar a lo nih khan sang ni 17 thlanga 2017 khan Chief Minister Pu Lalthan Hawla'n min rawn hawn sak nghe ta nghe nghe a, 2017 ah sikul pawl ruk kan nei than a, tunah hian pawl 11 thleng kan nei tawh a, hmun hi mi in sawm rukin naia sen pakhat pawh compensate phut lo an pek hi a ropui lutuk a, khaw tam takin Sainik School nei tur hian kan inchuh a ni. Marawh chu Governor kha kan ti lawm ve a ni. Chuti lai Pu Thangse VCP in atang sawn nula tlangvalin hlangpuiin Governor khan zawn phei mup mup mai a, heti lai bazar kawnah hianin a lawmna ropui tak kan siam a, pangpar thi chi hrang hrang nen a nupui ngei pawh kha MHCP hoin puan chin an pe a, min han thlang ta hlauh mai a, Chhingchhip khaw hming thanna ropui tak a lo ni ta hi a ropui hle in kan hria a, hei hi lawmawm kan ti a, Mizorama pakhatna kan nih hi a hlu a ni. Tin chu lo thil lawmawm deuh mai pakhat chu hripui len lai khanin Covid Care Centre Niriat thlanga 2021 ah khan NGO hrang hrang leh Kohhran hrang tang hrang te leh VC te huaihawtin a hripui a leng si a, hripui kai kan tu kan fa te kan chhung te mi khua awm tura han inthlah lem a hrawm em mai i din ve ngawt ang, sorkar pawh behchhan lovin Tungah behchhan lovin tiin khitlai sikul pahnih khi an lo rem ti bawk a, tah chuanin an buaipui ta a. Ni 15 thlanga 2021 ah khan zan tar kua an hawng tan a, tah chuan ih November thla thleng khan mi 218 an enkawl a, khimi hmunah khian pakhat mah thi kan nei lo va, amah chu khita tanga an ri far erawh chu pahnih erawh chu ZMC lamah an boral a, pawi kan ti khawp mai a, chutah chuan khaw thenawm ten khum te, ei tur te, thingtuah leh thil ti hrang hrangin min rawn tanpui a, sarkarah kut kan dawh lo, kohhranah pawh kan dawh lo, amaherawhchu mi tlawmngai kohhran hrang hrang te pawhin min pek khawm atangin hemi kan ti thei hi ropui kan ti ve a, lawmawm kan ti ve em em a ni tih te kha rilru a khat liam deuh a. Tin, hmangkumah khan kan mithiam pahnih Pu Arsaikhuma leh Pu Ti Lalhmingthanga rinrena an hotupa Japan ramah training in han kal a, agriculture leh horticulture training in Japan thiam thil tam tak an rawn pawhawng a, hei hi khuain kan thatpui a. Pu Arsaikhuma phei chuan chutih lai lawkah sawnin meihawl rawhna kum hlun a siam a, englai pawhin meihawl tha hralh tur a neih bakah a tui kha tinreng damdawiah min an lei huai huai englai pawhin a nei a, Aizawlah te khuan a dah a, hei hi a tangkai em em mai a, tin thlai enkawl dan te pawh min min thiam tir a, a training in khaw hrang hrangah an ko lawr a, Saikhawm phei chu inah hian awm hman mang lo a ni. Japan hmelchhiat kan nih phah a, hun rei fe phei kha chu Japan hian min rawn tlawh fo thin a. Thil chi hrang hrang te min rawn zirtir thin te hi ropui khan ti khawp mai a, chung chu ka rilru awm deuh tlangpui chu a ni a. Tin chu lo kan hming thanna ropui tak pakhat hi tunah hianin an buaithlak ta deuh a, lakhuih tamna hmun kan ni a. A tam vang lai kha chuan kan hralh chiang lo, hralh nawm si lo, an mang ang khan helai hian an tlar vak mai a, motor an chil tir ta mai a le, sorkar bank a lo thleng a, sorkarin motor rawn tir a, a rem lam lo ni tawh si a, MIFCO te hian an pe a, mahse tunah hian MIFCO hi a thawktu an mumal ta vak lo va, duh angin an her thei ta lo va, ih kan thar ang chhun pawh an her hlei thei lo va. Lakhuih te pawh hi lo tlem ta hi a pawi khawp. Khawi laiah pawh hian lakhuih hi a chin theih a tha a ni tih te kha rilru a khat liam deuh kan sawi duh te chu a ni nual a ni. Ni sawmpakua thla 11 2022 thleng khan Chhingchhipah hian in 79 awm mekin chhungkaw 766 an khawsa mek a, mihring hi 4,148 vel an cheng mek bawk a ni. Chhingchhip ram chhung hmar lamah Mifco in lakhuih, serthlum leh sap thei herna leh mautuai leh baibing tin siamna te pawh a awm bawk a. Chhingchhip ram hi lakhuih thei hian a ngaih em em mai a, a khawmi tam tak te eizawnna pawh lakhuih thei chin hi a ni bawk a ni. Tin, kum 2023 ah hian Chhingchhip ah hian Primary School ah Sorkar School pathum leh Kohhran School pahnih, Middle School-ah sorkar school pathum leh Kohhran school pahnih, High School-ah sorkar school pakhat leh Kohhran school pakhat, Higher Secondary School hi Saint Peter School-ah pakhat a awm mek a. Tun kum 2023 ah hian Chhingchhipah hian Presbyterian Kohhranin Biakin pathum veng hlun, Venglai leh Mualpuiah an nei a. UPC North East India hian Biakin pahnih an nei mek a. Roman Catholic, Salvation Army, Isua Krista Kohhran a sen, Seven Day Adventist ten biakin pakhat theuh an nei a. Biakin la nei chiah lo hi Mizo Kohhran leh Israel thar Pathian chhungte an awm mek bawk a ni.